ding pui namte ka chenela ka lo lom le fe ka che o tukin jing chu karil ruwa thuron lang deu me ron soi chwa lok ka du ha achan chu mak em main hei e zo than sanga pu zo than sanga sarmon hi ka ngai thla a ma zong khan ka ngai thla thei mi alawa buai na ka nei zela ngai thlak thei lo na chan tha ti kha chu ta chuan kan ngai thla ve chau kha ka ta na thatur tak thu kha aron soi chho ta chuan chu soi tur hi tam em ma se mak deuh maya i kumsom pathum bor vel ka ni khanin chandam na kem ping thiang hlimna thupuya na in i baptist achanga speaker pureng puya ke ma khan kaluta khata khan pathian tharau thiang hlim om puina changin i iswa krista ya swa mesia bible mi hi lele chandam tuwa kalau pom ve na ani a chuta chuanin hei keima khan i pathian khan sarmon miron pe ve chinta chuta chuanin i chu sarmon min pek chu i kan huana keima ni huana tu ma shat lawin mishing te shat law khan keima khan ka soya ngai ta ka soi ta china ni chu chuta sarmon pakhat ka don kha vein han ron soi chua ka du tatlat mai ni chu chu veng tu van tir khauti kha ni a chu puzo than sanga pukhan aron soya chuan hei kan thu kha in mu ka tia ma se keima ka don ve dan leo kha ron soi chua zok ka du ani chuta chuanin no pangte hianin lalpa thrawina min sha tir dan ni chu no pangte hianin kan vela hian van tir khau veng tu kha an neya chu an van tir khau te chuanin pa hne na an thil ton zong te an bul om te kha van tir khau khan han report zat china lalpa khan alo chin chha china ni ti kha keima khan chiang taka ron thlena wang khan kha thu kha ka sar mona lim takin ka awa kabula chuan him te khatia ang thing te enga po mai khan lo ngai thla thup ang khan ka sha ani chu ka chenil masa a ka chenila tho ka thu soi to na a khoi ber khange thu pui ka da ka shilo I keima pathian thil ti theina ro pui zia aron lan ka puan na vela khan ka soi lagin ka sha a ka soi lang to a khoi ber nge ka highlight theilawa chu tu huna hianin he ka chenil lo ngai thla tu te po ka cha du che u chu I no pang te kan ti no pang hi eng thling nge kan soi don kum eng za chin nge abithia chu ka shilawa maro chu kai ni pon mi no pang te kan tiril runa em kan lo chei nom na em an chunga eng thil thalo nge kan lo ti to chin mo nu le pa te po kan nyang nu la thlangwal te po kan nyang puitling to chung te po in mi fa te kha eng tin nge mi mu lawin kan lo khwai khemem mi fa te kha eng tiangin nge kan lo mu sit to chin mo tin ka fa te chunga po thila lo thlingang tun ei enge mishing ma kan soi ngai lovin khang kha lalpa khanin I min veng tu van tir khau ada ang khan no pangte abi takin aveng em ani ti hi ka chini lo ngai thatu thian lo she chuak thar ula ka duwa tin pui he thil soi tur hi atam china ka eng lo noi china ka soi fia thiam nei theilo mas aron lan te hi chuan soi chua ka du china ni chu wang chuanin keipo ka no pan hun chung zonga ka che dan le ka om dan zong kha kabula van tir kau khanin pa hnen han thlen china ni ti kha chiang te em ni chuwang chuan voinia hian ka fa te puin an la sha thiam lo thil ka nuna thil tam tak lo thleng te po hi lalpa hian atok chin ti hi alo nei zel china ni chu mo chuanin I veng tu van tir kau khanin engkim a han report awang khan lalpan alo chin chi awang khan phu tok zel fa kan nei ti teng te po hi ke chuan kalo man chuak thiam to ta ni chen kha chuan I phu lo inupui pasal po I phu lo I fa po I phu lo an ti mai thei tin engwangin khatiang zong aron thlen thei na chan te po kha khovel hi aturul tuka voinia phei chan ring tu te kan in rin le zwal hi angai to ni mo chuwang chuan kan taksa kan tharau kan ti thiang hlim anga ya keima ni a pathian tharau thiang hlim alal theina turata na chuan kan chung ril alang lo kan ti thiang hlim ang bok hian apon lampo kan ti thiang hlim anga ya ni chu Ezekiel azia ka khan engkim achiang em maya mi eng ang point lo felin thil tha lo ti to ma sela chung a thil thati te chu akal sana thil swal lal pa du lo zong atile ni chuan lalpan athiang hlim na le a fel na kha a sha jeng sak lo ngam bi swala pomani titlat chu tiang thau chuan mi eng ang point lo swal sela mo a thil ti swal ti kha kal sana thil tha ti adi ri chu a thil swal ti kha sha jeng ani lo nga lalpan mi fela po mga titlat voini han kan thinlung kan ngai to na kan taksa thleng hian kan ti thiang limangai lalpan a chalawani ati chu a chalawani mai ni chu kai ni mishing ina soidang lam the ni lo chu ka soi tui le do na thil danga ka lu pen ka hlawa ka lu lo na turin ka cha du che uchu thu toi te ni ro se no pang te la ka hian ri ru iti chang u no pang te la ka ri ru iti thiang limang u
mo khongai takin in ngai tuang ngo voinia hian zoram hi kan bo ro ki arap thlak lutuk kan thil ton hi anasa lutuk keima nge poi ka film khur tok lau china thleraw thiang ni mian a kha reng theilo mo chu ta chat in zir kan ngai zia chu a soi tu reng po hi he khowela hang kanun na om chung hi chuanin thleraw thiang ni ma ka kha reng lau chuan mi hwat zong soi chang kan nei don mi du lau zong ti pal hun kan nei ang pathian poi hial po soi thei kan ni mo chu wang chuan a lom mo a tam lutuk chu wang chuan kan nun hi kan film khur angai lu tuka ni chu mosia po in pathian he na khan wana ka mingzia kha thai bo mai roti a tong trai a chang khan wana kan mingzia ani te po hi kan lom tur ani em ro hian thai po thai an hi kai chu ka ring chin chu wang chuan kan nun hi kan ulu ka ngai em me chu enge mana kan no pan laia ka thin lunga lo om sarmon na ang dewa pathian tharawi na min sha tir no pang te hi van tir kawin min lo veng reng ani ti lalpa tharawi na min han sha tir ka aw chwa pui khatun hona han ka sei chwa nga in ka shetlat mai ni chu tu tinge kan bula om chin fa share thei no pang te khongai tlang mi ten an di riam te kha kan lo di riam ve mai em mo mi ten an lo mu si da wa ha kan lo mu sit ve mai em khang kha voine chang ka chen ni lo ngai thla tu ti khan khongai takin ngei to ra o an bula van tir kau a oma chu van tir kau chuan pa hne na han thlen thina kha thu kha khang zong zong kha no pangina aton zong zong kha no pang khan soi chuak mia lo ma se kha no pang thil tona kha mai chia ani emo mi pa ani emo no pang lalpan no pang a chiar chin hi engchen nge ka shelo kum som pariat noi lam po ni thai kha kha chu lalpa thu abik takin pui thling pon kan nei vek thawang kan nei lo chu ka ti lo ma se no pang te nan nei ani ti kha no pang kum som pathum mi le kani lai khan lalpa tharawin min sha tir tlat mai ni chu lalpa chu fakin omro se mo chu wang chuan no pang te chunga kan ril ruput dan hi voini han kan ngai tua kanin siam thar thei chuan a lo mom ngotang karil ruwa lang ema chu te chu ka ron soi ni in zawa in hun man nuam vek ule